Hei Samdala leh Adama chu helai hi an lo awm leh tawh a nuih hlat tlak hi an mahni ka lawm hrim hrim a hei dam awm ve pakhat chu Samdal ropui sia chuan thil i ei peih em thingpui tal i in peih em maw. Kuhva tel ka rawn barak dawn chi nia aw Samdal leh hahdam a vawiin chu hei ih eng vak mah an thawk dawn lo an awm mai mai dawn an hah tawh lutuk a hunah hian an fel tawh a. A ni hahdam hi chuan hei motor thil vel a han dah hrep tawh a chaw rawn ei nih hi a ni hianin umm hei a lo ngaihven vel a maw Samdala hian ti hian an inkawp bet ve em em mai a ni kei chu ka nuih za zel ka comment thei tawh lo comment dan pawh ka hre tawh lo Samdala leh hahdam a an ni hi.